ole si fela documentary instrumental hian Christian lamun nabar zali pali lalpa lom la aza ngai na wang chuan ti lai an request a he lai sa bla chuan if God is for us if God be for us pathian kan lama tran chuan ti na ni vuak li ania vuak li dik tak han rem chuan lalpa lom la aza ngai na wang chuan ol ro pui tak chu min thlang a thi na tlanin enge ka hlawang le iswa kan eng kimani a pathianin min tran pathianin min tran pathianin min tran tu nghe min đâu thế yang tu in nghe min đâu thế yang đâu thế yang ka ha vuak li dik tak asa ania amara chu biak ina ten zai hot du deuh khan khuang pu ten ngan vorang deuh lalpa lom la aza ngai na wang chuan han ti khan ale lama chuan uan tu ang chi po khan poi em lawa a vuak ni angin kan rem ani mai a vuak li chu a chan ve kha vuak ni thaw ania lalpa lom la aza ngai na wang chuan ol ro pui tak chu min thlang a thi na tlanin enge ka lawang le iswa kan eng kimani a pathianin min tran pathianin min tran pathianin min tran tu nghe min đâu thế yang tu in nghe min đâu thế yang đâu thế tiếng po khan a sak thei tho ani ngole ti khan du tok mai la tha ome